ไม่สังกัจกัวสมเรียนเลปังอาเนียเฮมินีเฮียนนอร์ทแคโรไลนาอาคบขัตาทิลรับทักตักกัดเลงะเฮขวาเจียงชุงกบขัตาอันชุงกเมมบาร์ปฐุมงดจูร้องตักฐานเนียเฮทิลรับทักตักเลนลายเฮียนอันชุงกบเบรรอมุนดังอมลายอันนิทุงเฮมินียอันทาตักเตฮีชุงกนูเบรเลอันฟนูปนีอันเนียอันฟนุเตเบรทสมนิเลปนิมีเอรอนุงดามินอโลอมเล่าทุงะป้าเบรอมไลจุนีเซเฮตียงตะกทิลรับคลากฮีอันชุงก็จุงะเทงอมสีละวะมาเซนัทิลวางินป้าเบรจุมุนดังอมงายทัดสีไม่สังขจกัวสมเรียดเลปังงานทาตากเตฮีนูเบรแคทรินเกตีเตียนโกเลอันฟนูปนีการากุมงมีเลเอรินกุมทุมมีอันเนียอันป้าเบรฮีเกรีอิสบาร์นันเนียอิสบาร์นชุงกวาดินสวยไม่ทรินป้าเบรเกรีฮี United States Air Force กัปตันนัทกลายเนียกุมสังขจกัวสมสรีชาวคานเกตีเนนเฮียนอินตงอินกุมสังขจกัวสมสรีปังอาคานอันอินเนยซุยกันสวยตากังคานฟนูปฐุมอันเนยชุงกลิมเทยตักอินกอมไงตักอันเนียนูเบรเกตีโปฮีเทนมขเวงเตนันฟักะอันเทนมนีนมจีอันสวยฟูป้าเบรฮีฟอร์สลามาทอกกันยีวางินอิสุดชุงกัวฮีขรังรังอันเปมกวนนัสเลอะอันฟาเตนละเตียงเริงเสียอันบวยเวนักนักทวินเลป้าเบรเกรีฮีฟอร์สลามาทอกตีตะกะหุนไรตักตะกะทังโบฟวะอันนูเกตีฮีอันฟาเตปทุมฮีอันกอลตีละกันสวยสวยโลไม่เทกุมสังกจะกัวสมเรียดเลปทุมคานเกรีฮินฮูตูเตนAir Force Base lama Air Traffic Controller Chief na thok turin nan tira kumsang ka jakwa somria le panga khan Alabama lama Squadron Officer Skula training an nei tira training an ei zo hian England lama kala Royal Air Force lama na thok turin nei bot sai mek boka an pa training zo ve le a London a pem mai to turan ni wangin nuber KT po aboy map hle mai an chen na in thral dan tur le an bung rocket ngai turang ang te ti felin ni tin hun na mang ve me ka an wi vul lai ero hruai tel ve arem chan don tak lo wangin duat taka lo en kol thei tu tur hne na pek mai try nan thria hei wang hian KT chuan chanchin bulama an wi duat taka lo en kol thei tu tur chua zong ta a betu ponga phian mai hetia in son turan boy map lai hian pa ber ero a training huna awm thunga kan soita kung khan a training zo vele England lama pe man tuma an fate pathum pon phura lano pangvio ma se an theyang angin bumrorem fel vela an tangkai ve phiana ate ber ero thasom ni le panni mi chau alani wangin a tangkai nep dewa ama hi pakhatin lo ompui deuh chot angai thung mei cheno pang pathum ngot omna in ti taka an rive nak thrina an thom hi an thenom te point an thre pathin ma se geri te na tang hian no pang in fiam thom hriat tur ni engemaw zat chuam talo tlat mai hei hian an thenom khoweng te ngai ati thalawa anin bula an vakal chuan an kota chanchin bu la chiar me lo asem tuina adang angalo lom te chuan va hmuta boka makan ti tul mai ti chuan an thenom pa bopa chu geri te na lu tumin an doorbell chu han metria ma se chang tu nom thei si lo an hu dewa chuan no pang trapri a hreta a beng cheri te ni takin tin an nuwa ko pheya an nu chu han ngai thlak tir ve boka an nu point bopa thil hria tang tho no pang trapri bok chu hre ta a ti chuan bopa chuan a beng cheri ni lovin no pang trapri nge ni ti a chian nu chuan police a phone ta a phone atanga minute som panga vela investigator ho pon ron thleng zui ve ngal boka ma se investigator te ron thlen hu hian no pang trap thom ero hriat zui tur om lo thung phalna nei lawa mi ina hanlu ngot kha enge mopal an hlau ve boxia ti chuan investigator thleng masa te chuan midang an lo ngak le ri ta phota investigator dang an lo nga chung hian geri te naw om sak thrin tu Julin ti chu thenom khoweng ten an lo phona ani poron thleng thuaya Julie hian geri te in chung chu a theyang tokin tukver train han bi kwala atopa anote om thrin jinai nge chu ama chawa om lai awa muta a
he naute hi achong mel ema wangin Julie chuan investigator hena chuan Gary te ina chuan lu vata naute churang takalak chuani lo chuan annun na tan hlom tu thu a hrila ti chuan Gary te kongka chuti chia in chhungan luta G9 va hmu chian chuan adin hmuna lo der thlong to hle ti an hre theya rang taka damdo in panpui angai ti pon hre poka ti chuan G9 churang takala chuakin an thenom te nan thuaya eitur te pe in tuiten han tula atui lo hal to hle ti atui in dan atang poina lang chiang hle G9 lak chuani hnu hian investigator te chuan Gary te in chu luk zokin an han en kuala master bedroom ma an han lu chuan ruang pahni an hmuta a kumthum mi erini chu chuata lo muwa a ngonga chemte athuk taka zai sak alo nia apiale dewa anu keiti ruang po mu ani velea ani po hi a ngonga zai sak ani ba ka voisom paruk lai chemte vi ania hei ba ka hian pong sual atok bok an fanu paber karai po ama bedroom ma mu ania ani po hi a ngonga zai sak ani bok ante per G9 po damdoina hruai ani to a Dr. ten han endik meu chuan alo thi man teu ther to hle darkar khatlek point lai sela chu athi man nge yang ti Dr. ten an soi pa bergerie po anin chung khura har satna lian tak om thu hrilin phone in an bia ani la chuan engma dang soi ta lem lo chuan kanu pui fanau te engza nge an tha alo ti ngala hetia lo ti ngal mai thei hi investigator ho ngai athalo man hlea ma sen han zo chian deuh ta ka chuan Gary hian anu pui fanau te hini tina bethuina tha an ni po hian phone a biak tumin a kola ma se chang tu nom lo tlailama a phone le a chang tun lom chuang lo zana lo ni a Gary ngai a tha thei ngang to lo anu pui chu han kol le a chang tu alom thei chuang lo Gary ngai thalo chuan an khua thian pa pakhat chu bia in police ne na lo vakala police te hruaya anin lo ven dik turin angen ta chot maya a thian pa hian Gary ngen angin police station a kalin police ne na chuan thilom dan le Gary du dan te vasila ti chuan police pakhat chu Gary te na ven dik turin tir anita a an in na thlen chuan kongka te kika ma se chang tu nom si lo anin chevel te chu han fangkual thuak boka engma rin hnel tur thil a hmu lo wang le zana re ve deuh hlek to wangin an mutui to nga akong ka ki kan hrelowa ngai ta a han hosan le mai atum lain an thenom te chu thil zo fia ve hrim tha a hriat le ta ka wangin he policean Gary te thenom pa bopa chu zan laia kai tho tangota ti chuan Gary nu pui fanau te chung chang a zo chuan bopa chuan an pa training na hmun lama an kal ve te poni mai the sin an re dana hian an kal ni tura kalo ngai ngot pekasin atia police po chu ngai that lo na em nei lo chuan police station lama let vele ta chutia zanlaya police mewin an thenom te chanchin an ron zot ta chu bopa chuan fin fia ngei try na ria atu khwalo war chuan an thenom Gary te in chuwa en chianga note tapri hria in police a phone ta kha ani in nuam tak ni twin Gary te in chu tual than huna chang ta sia poi khoi tu hi eng ti kong zong po a zon chuangai don ta investigator te chuan Gary te in chu luk takin an han zir chianga an sitting room da na tonga lang chiang ta chu tual that tu le a tha tak Katie hi sitting room a anin be na sa le a Katie hian a tha nei zong in ama le a fanu te pahni that tu hi lo be let ve ti lang chiang le investigator te chuan evidence om thei zong an la khom hal chara fingerprint le samzai te pon la a hei ba ka hian Katie taksa mi pachi an hmu po an la tel ngal boka evidence om theiang ang chuan la kim thokhat le pa ber Gary po aron thleng ve ta a hlim taka nu pui fanau te ne na hunan lo man ho na thin chu mu a hriom nge yang le Gary lo thlen ma hian anu pui le a fanu te ruang hi lak chua lo ni to a investigator te chuan Gary chu uluk taka anin en fia thil poimo enge mo bo awam le om lo fin fia turin an tia Gary chuan rang takin an poisa da na boma envelope chunga US dollar sang thum awam lo thu te annu ATM card le annu in ATM pin number azian le kha abo thu te chu hre thuaya
hetia poisa le ATM card about tian thriata ka chuan investigator de chuan Gary te na hian ruan lu tanga tumlo deuhin KT hian alo musianga an tumai thuin an cheta anianga ti chuan ngai dan masa ani ta phota ma senga tinge meiseno pangpani kumnga mi le kumthum mi lek chu rong taka an tha tel ve kher ti chu zona ron lang ngal ani le ta investigator te ngai dana chuan KT thattu te hi heng meiseno pangpani te hian an lo munga thil soi thei rual le mi mel chin chia rual an ni to wangin nakin an ta na lopoi thei don an thriat awangin an that ve ta ni nan ngaya ate ber jinai ero thlasom ni le pani mi chau alania wangin engma soi thei alani lawa mi mel han chin chia viau thei alani lo awangin anun nan zuwa sakta hlau ni investigator te chuan an ngaya hei hi poi khoi tu an chui chuwa ma chuan mitam tak ngai dan tur po ani ome Adam chuakom chun la thlasom ni le pani mi chau alani miau sia wangin thu han zofia chi zia zang alani ri silo hetia twal thattu zong chuak turan boy map lain mi papakhat Patrick Kon anti chuan thupoi mo tak a hriat thu soin investigator te chu biak adu thu aron soitan nola investigator ten anan kom chian ta ka chuan Patrick Kon hian KT tenu fa thattu niom tak chu me ni som khowar ma deuh kha na hmuwa ami pamhu hi mingo ania palianang reng tak ni in jeans ke kor ha lukhuma jacket dum members only aha garbage bag khai boka tichuan Chevrolet car var chunga atlan liam ta a Patrick Conan hepa mel asoyang takin lemziak thiam te chuan alem anan ziaka tichuan media ranga an the dar ta Patrick Conan thu soida na tonga alandan chuan KT tenu fa hi meni kwa zandariat le meni som jingdar thumin kar vela tha anni mel ni investigator te chuan an ngai tual thattu mel ni om tak an zia media lama an the dar tak chiama chuan mi papakhat Timothy Bailey Hannis anti chu police station arong kalin investigator te kom adu thuaron soivele a investigator te nen chuan an inkom tange ya ama kan soitak KT in anui vulai thataka en kol thei tu tur hne na pe kan du thu chanchin bulama zon khan tuna chanchin kan soi mek Timothy Bailey Hannis a hian alo changa tichuan KT te ui vulai po ani hian a changta khania hethu hi Timothy point investigator te hne na ashrila tin me ni sari khan KT te na kalin anui chu vala a tichuan me ni kwa KT nen chuan phone a in belin anui chanchin an soi dun luama hei bak hi KT chu biak zui ta lo thu a soi investigator te chuan me ni kwa enge ati ti an zo chuan Timothy chuan anupui le afanu chu pi te na riak tura thla thu le a thla zo hian petrol la a ti chuan ina ho zui vele tamai ti a soi tual thattu mel ni om takan zia le Timothy mel hi alowin an em awangin investigator te point makantia chui zui ngai hle donin an threpoka tichuan Timothy athi sen chil samle fingerprint te chun lak sak ngala Timothy point thatakin alak tir ve mai boka investigator te chuan arukin Timothy chu han chui zui ta tichuan an chui zel na me ni som zan le me ni som pakhat chuna KT ATM bota mangkhan sumlak chu ani tian thre thei ta an sumlak chu hi US dollars athum ani an han chui zui zel ta ka chuan Timothy hian a in luam man US dollars athum alo ba ATM atanga sumlak chuani ni chi hian anin luam man alo peve chi boka hei ba ka hian tual thattu niom takan hmu kha Chevrolet car varin atlan liam ta kha nia hetiang car var chi hi Timothy hian alo nei boka Timothy hi arin helom ta viau mai tin tual thattu niom tak melan zia media laman the darlo mutu zinga meche pakhat chuan ATM a poisa lak chua don tumin ama chi a tual thattu niom takan soi hian poisa lak chua thu soin investigator te hna a reporta apian mangte han soita ka chuan Timothy apian mang alo ang le tariau boka Timothy hi tual thattu a ang tatul tul mai anu dewa Timothy bial no hlui Nancy chuan investigator ho aron bele nola
Timothy hi abiang no hlui soidan chuan mei ni ko zana anupui fanaw athla zo khan abiang no hlui te na hian kalin abiang no hlui chu be seile dewa ma se nupui nei to ni wangin abiang no hlui hian be se angotin alo khosak pui du si lo heti abiang no hlui alo nar tak sia chuan Timothy hi athin rim hlea thin rim thok chungin abiang no hlui te in hi chua san le ta ni ome investigator te chuan thuk zokin Timothy chun han chui zela hemizan hian jacket dum a hak le hak lo fin fiat tumin an beile ta an be siang nge in Timothy hian a jacket dum members only to dry cleaner te hena mei ni som khan sufai turin alo dale chia boka hei baka hian mei ni som vek khan anin compound chunga Timothy hian thil a hal chiam nin an thenom te chuan an soi boka chutia thil a hal ta chiam mai chuan thenom te poin makanti thu an soi boka hetia thil a hal ta chiam mai hi rin helakai viau maya evidence om thei te chu hal ta mai ni in investigator te chuan an ring investigator ten tual that tu ni an rin tak ber Timothy hi February ni som ni le pali sangkha zakwa somnga pariat khan apianga kum sangkha zakwa somriat khan United States Army a aluta Angela nen in nein kum sangkha zakwa somriat panga khan fanu Christina anneya ama hi Fort Bragg ka parachute siam tu na thoklai me kani investigator te chuan uluk taka Timothy an sui nuwa tual that tu nge ni tin thuthuk nan siam ta Timothy chun man ta tual tha thu boy pathum le pong sual case pakhat an siam sakta ti chuan kum sangkha zakwa somriat le paruk ni puilai khan Timothy thu boy chu kota ngai tuani ta darkar som chung zet thu boy ngai tuani nuwa kot chuan Timothy chu thiam lo a chantir ta ti chuan July ni riat khan kota a hrem dan turan ngai tua le Timothy chu thi turin na chung thu an rel sakta North Carolina State Prison lama athi hun tur ngak turin an thon liam ta lungina tan nu reilo te Timothy hian tu ti hriat lo hne na train lekha dong nola he lekha hian a lekha ziak tu chuan Katie te nu fa chu ma tha ani thu le vanei thak taka man chu ani lo thu soin ator aya tuar chu poyati thu a ziak tel luam boka tin a lekha thon hi Timothy an alo chiar meu chuan ani chu North Carolina chu sanin late khuwa om to don ti a ziak tel bok Timothy hian a lekha don hi thunei tu te hna po thona ma se thunei tu te chuan thu tak hlataka an lo ngai sak du ta lem lo kumni zen zona tan nuwa Timothy a lawyer te chuan court thutluk na chu an rong khing let vele Timothy thu boy ngai tu masak ani tuma witness te thu soi churin tlak lo ani thu te soin tual thana huna thisen sample le samzai an hu te chu Timothy thisen le samzai ani lo zia an fin fia to thu le a jacket hak twin members only po thisen a kai le kai lo anen fia nuwa thisen pakhat ma a kai lo thu an soya ti chuan court chuan uluk taka ngai tu non nuwa Timothy chu thiama chantir vele ta thunga chua chalen ani vele ta an mirin ber Timothy chuan thiam lo na nei si lo chuan Katie le fanu te pani hi tu tha nge ni tang le hetia courtin Timothy a thiama chantira a chua chalen le tamai hi geriaril ru an na hlea Timothy hi poi khoi tu ani alaring het ve bur thung ma se court berin a chua chalen tak sia chuan ani point court thutluk na chu pom mai angai si Geria po na thar thokin England lama cheng toa afanute ber adam om chun nen an khosadun ve rakraka an kho har dun ve thin ngotang le hunaliama kumsang cha kwa som kwa pakhat alo her chuwa chuan Geria point mangai dang atong ve ta amiton thar hi nurse ni nge nge ti chuan hunenga mo chen anin zui nuwa anin nei zui ve ta Geria po a pension thlengin a na hi a thoka a pension nuwa na rang a thok kwal le hemi nu hian US lama let le in Washington a cheng zui ta an chua jalen le tak Timothy po United States Army a lut le in staff sergeant a kai sanga Somalia le Iraq indona te tel zuya a che that em awangin choi moina po engamozat adong nge ti chuan kumsang hi le pali khan US Army a tangin a chol ve le ta mei sang hi le pali alo her chuaka hemi kum hian Captain Larry anti chu detective house seminar neya atela
hemi tum hian Gary te chung ko case Eastbourne murders an ti kha case study an neya heta tang hian Captain Larry chuan Eastbourne murder case chu atui pui tatat maya kha thil thlen lai vela thil thlen dan chanchin ziak tu journalist pakhat nen anin be popa chanchin chiang jok ten hanin zot chuaka athil hriat belzi nga KT taksa tanga mi pachi an lak chua allo da thatreng thu te hreta khang hun lai khan DNA manga nu chui na khol an nei that lo awangin DNA manga chui the alani lo ti te a hriat bel ta zel boka ti chuan Larry chuan KT taksa tanga mi pachi an lak chua allo da thata tang chuan DNA sample la chuak turin ma alata ti chuan mana Timothy Thisen le samzai an lak atang khan DNA sample lan la chuak vele ta boka heng DNA sample an lak chua te hi an enfia alawin mil ta thlap mai tuna zet chuan phatrol lawin KT le afanu te pani rong taka that tu chu Timothy ange hi ani ti finfia anita he thulomom takhi Gary po hril hriat ani vengal boka ani po alom nge mai kan soita kang khan Timothy hi thi tura chung thu rel to ma se anua courtin thiam lo na eng ma nei lawanga ya achua selen le ta khani wangin US dan pui chuan civilian court a retrial nei alorem ti hau lo maya hi wang hian Larry le ho te chuan kong dangan zon ngai don ta ti chuan ngai tuanan sen nuwa Timothy chu sipaya ko kir le a sipai court a thu boi ngai tua turin man la ta a thona twin Fort Bragg kan ho tu Lieutenant General John R. Vines chuan Timothy chu retire to ma se an mamo ema wangin an ha zom le turin atita Timothy po chuan apu som la chu pomin an hangai chu zom le ta hetia sipaya lut le ta hirem changa la in Timothy chu sipai kota achung thuan rel sak don ta ani oga sang hi le pasaria Timothy thu buai chu sipai kota ngai tu anita DNA evidence om miang to wangin Timothy chu thiam lo chan ti ranita ti chuan kum sang hi le som khan sipai court chuan thi turin achung thu a rel sak vele ta ani